New Delhi Rajiv Colony Harijan Bastia naira itinufa chuan apartment pakhat lo in an khosave a naira hi fanumal ni in apa ero in nupui dang ane san avangin annufa chawin an khosa a naira iron tleirol chuak chu a hmelte po tha in a hleitling em maya anu nen chawa khosa ani awang chuan na tho turte anga event chhowe zela ama hi mi nel chi zonga omthiam tak mi ani awangin le mi hne thei tak ani awangin avoi khadil na private company pakhata na muta hlau maya nitin office kala hun a man chhowe tak zela chuan anon phungte po ain thlak danglam chhowe ta shet sheta a thopui le chen dang te ne na pon lama hun man an jing tam ta tial tiala ngaya ane chhotan ani ber mai naira in na a hmu chu anu po alom hle kha ani a annu fatan chuan thillom om tak ni ma se naira in a hna thona ba ka mani nom na ringot ngai to a tlai tak taka in a ho thin chu anu ngai a tha thei ta tlat lo maya anu ina thu thatin reng manga zil atum la in a sot box si lo anu thu enga ma angai lawa anu ina a hmanga ina awanga azil na te chu atan chuan beng cheng mai a changzel si office atanga a hotlai deuh te hian anu ngai thalo chuan a khol la in a mobile phone a switch off tlat zel box si a anu ngai chu a thalo thin tak zet ani tu khat chu anu fa a jing thingpui an intumin anu chuan naira ichu tlai tak tak a ho to lo turin le office ban ve le a in lampan ve ngal mai turin a shila ma se naira ichuan anu hmanga ina oka chu adung song thiam ta tlat lo mai a thutna atanga ron tho chuakin anu chu thinrim ti hriat tak hian a zuk ena thamlo zet hian no pangchhia ka ni to lawa hetiang em angai to ngai po ka ni heklo atul phot chuan keima le keima ka in ngai to ave thei to min ngai to awanga ilo in ngai to ashi om kha achul lo nangma har satna in sia mai mai ani ti in anu chu achang ta shep maya anu chuan thu tam soin omzia anei don lo ti asia ngoi achule ta zoka ti chuan naira ipo chu office kal tura in siam ngalin office lam chu apan le ta in a chho san hnu chuan anu chuan afanu omdan le chet vel dan a hmu in aril ru ha em maya azola in engma asoi thadu box si lo miswal kuthlei a tormol a hlau ni anu chuan afanu zan rei tak taka in a ho thin le anun phung in thak danglam na salut tok chu a chan sha chwa ngei chu tumin an chen na apartment a security duty chu akova CCTV leina dor zotin an chen om tlangwal chu walei saktorin angena ti chuan naira inu chuan CCTV camera chu afanu naira I roomah chuan arukin awatir ta mia mai naira ipo adan pa ngain zandar somvela in aron thleng le a anu hian zandanga chuan afanu hi alo ngak ze achina ma se himizan ero hi chuan anu hian alo mutsan to a anu chuan tuktin CCTV camera record chu afanu shiat lavin a check zi a ma se thil thalo le poitur om ang a hmulem lo ti chuan anu in CCTV camera awa tira changa nili na a chuan afanu jing ron tho chuan a room bangkila camera in wa chu a han muta thut mai naira ichu a thinrim maya banga camera in wa chu po thlak mai an han tuma ma se anda na alosan avangin a pot thla thei mai lawa thinrim mai chuan chauka a anu breakfast ya mol lai chu wapan ding ngalin anu chu a an khum ta shep maya naira ichuan anu chu eng ang mishing nge ini engwanga hetiang taka ifanu hiring hlel ta nge ini CCTV camera manga en thlak ngai khopa miswal kani emni ti in anu chu a how to shep maya ma se anu chuan afanu mi zia le nungchang asia chen avangin engtin ma chang du lem lo afanu ta na thil tha alani don ti sia in afanu thinrim na chuan anu chu athil tuma achul tir chuang lo hun aliam zela ni khat chu naira e chu nidanga in a thlen hun oma chuan a thleng ta tlat lo mai anu chuan afanu chu lo ngak le in zandar som pahni rik don thlengin a ngaka ma se alo thleng thei to reng lo anu chu amang ang te maya atira changa a hlau chu a thleng don ta ni te in a sia a zante a reitak awang chuan anu chuan muzai a rel veta jing khwa aron wara afanu room chu awa ena ma se afanu mel reng motora lo la omlo amang ang to tak zeta
a fanu nei ra imi zia a enin ron hole mai tur angaya nilengin a ngak le a Mahse ron ho theita chong si lo chen khoweng te laka mual pho a hlo avangin tuma a shil du lem lawa mundanga an chung le khatte po a fanu chanchin chu a shil lo ani Mahse abo atanga ni thumni thlengin naira I hmel hmu tu reng reng om si lawa anula chuan a fanu chu beise na ne na la thlir rengin ron hole mai tura angaya tuk tin hian an in veranda a dingin alo muak thin ani tu khat chu chutianga naira I nga ka an veranda a adin lai chuan naira inu chu ni khoshelavin atluta thut mai chu vele an chen omte ron tlan phei ngalin naira inu ni khoshelawa lolet reng chu an ron boi pui ngal wata damdoi in an pan pui ngala chuta chen khoweng te chuan naira I hmel hmu tur omya lo chu mak an ti hle maya an in le avel an han en kwala a hmel om reng reng an hmulo an ngai chu a tha theita lawa naira I omna chin hriat lawa abo ta dei mai chu ngoi bo pui chi ni in an shita lawa police a report an theluta ani police te chuan an thudon bo zui ngalin naira ite in chu an pan ngal wata investigation sang te an ti zo hnu chuan police zinga pakhat chuan naira I roomah CCTV camera in wa chu a han mufu ta hlau mai chu vele camera record chu nu chuina na la tangkai theitak ani dona an sha da wangin police tamte chuan an la ngala chu CCTV camera a an han en chan chuan naira I chu zandar somvela a ho chu an in a thlen rual che in mi pakhat tu ti shat lo hian a hmuya puana tuam thutin aman beta ni khoshiat lo na damdoi hmanga shai rui ngalin chupa chuan alo kitne philoni in CCTV camera atang vek chuan chupa motor man po chu an han chui chiang le ngala motor number hmanga anei tupa an han sha chho hnu chuan police lam chuan motor nei tupa in chu an pan ve ngal boka Mahse a motor chu midang kota alo shal to thu in alo changa Mahse police lam te chuan rin hlel na lian tak an nei tho awangin thu zo fia torin thana lama an shwai phei ve ngalta ani police lam ten kong sang sanga nu chuina an kalpui hnu chuan naira I kidnap tu po chu an man theita a police te ma a in soidan chuan ama roi tu te ta na ati ani ngei thu soin a roi tu te hian no pangro bo tura an ti awanga sum tam tak an pek thin thu te chung no pang an ruk bo thin te chu sum siam na na an man le thin thu police te ma a hian soiboka chu mai baka meichia ti po an kidnap fo thin thu le chung meichia an kidnap te chu midang hne na sum siam na na an man le thin thu soi chuak ta ani ti chuan police te chuan naira I omna po zo chuak ngalin a soina lam chu an panding le ta a naira I omna an wa thlen chuan police lam te chuan thil swal lian tak ti tu te chu wanang chingin mi som pahni a hmuna an wa man ngala naira I anda na pindan job ve tak an wa thlen chuan naira I baka heng mi swal te na an lo kidnap meichia somthum pali lai mai chu pindan danga chuan an lo om ve reng maya chung meichia te chuan police mail an muthut chu an lo lom hle maya naira I baka heng meichia te hi police lam te hian an chan chuak ngalta ani naira inu khan a fanu rillian ve tak azil na po ngai pui mo boxi lo chu a hun ton chho zela a ven pui theina kong nia a hriat CCTV camera kha lo wa sak lo ta se naira ile heng meichia somthum pali te hian zalen na an mukherin arin omlo chu wangin kannu ten kanta na thatur min shille min ti sakte hi a hun lain don son nuam lo viau thin ma se ataka mamo hun aron thlen che hian a hlutna azwala anzara nun hlim kan lo nei pha thin ani